Hallelujah Lalpa ropui ber. Nangmah fanga chuan kiltin phone sela. Helai damlo lo inkhawm te leh YouTube a lo ngaithlatu hnenah Lalpa i ram lo thleng rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa. Kei chuan thu te ka sawi thiam leh dawn lo nangmah zawk in rawn sawi la nangmah zawk lo ropui ang che. Kan hun hman tur hi a bul tanga tawp thlengin min hman pui la. Lalini zia te rawn lan tir la i Pathian zia te min hmuh tir ang che tiin i malsawn leh khawngaihna Isua Krista hmingin kan rawn ti le. Amen. Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ange. Philippi Bungli chang 11 na ka chhiar anga tichuan a remchana laiah kan tawp mai dawn nia. Philippi Bungli chang 11 na kan chhiar ange. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Ka tlak chhan thu sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila lungawi zeng ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlei leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuruk chu ka hrechhuak tawh. Mi tichak tuah chuan engkim ka ti thei a ni. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan kei zawng lungawi zel ka ching tawh si a tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Kei zawng lungawi zel ka ching tawh si a. Zainah hian lungawina hi a pawimawh khawp mai a. Natna leh harsatna kan an tawk a, kan nunah lungawina kan nei loh chuan natna hi min ngam a min hneh mai thin a ni. Zainain kei pawh ka tlak chhan thu te leh a ka harsat thu che, ka mang an thu te, kei chu wheelchair ah ringawt ka awm a, engmah ka ni lo ti ta ila Lalpa rawhin ka bawl lo ang. Amah chu ka natna na lovin ka natna zawkah hian Lal ropui ber khi ropui se tiin wheelchair a chung pawn rawn kan bawl mai a ni. Zainah hian Lal Isua neitu tan chuan tlak chhanna tur a awm lo a, Lalpana mite min hmangaih em em a min veng reng a ni. Zainah pawh helai in lo kal a, a then chu in fate dam lohna avang te nangmahni ngei te leh awmpuitute pawh in ni thei a ni. Zainah kan nuna lang se ropui se tia ka sawi duh ber chu Zainah hian tlawm tak awm dan, tlei leh puar ṭam awm dan a ti. Tlei leh puar, puar hi mihring kan mamawh khawp mai a. Aa ril an ṭam a, kua an rik rawih rawih tawh hian chuanin aa thin te a rim hlur zel mai a ni. Amah chu Zainah hian Philippi Bungli chang sawmphatah chuan ka tlak chhan thu sawi zawng ka ni lo ve, kei zawng eng ang pawn awm mah ila lungawi zel ka ching tawh sia. Chu chu Lalpa ringtute nunah chuan lungawina kim Isua nen an nih avangin an nei thin. Hei ringlotute damlote pawh ka hmu nuam tawh mai a, ringtu naupang pakhat thi tur chu a ropui ka ti khawp mai a. A kaih a, a lo harh a, Anu ka kal tawh dawn a tia, Anu Anu chuan Bawihte kan la phal lo a ti. Anu hei kawr var hai min nghak reng a tia, a van tirh ko nen chu ka han ti leh ngawt a, kei kan hmu ve si lo vang. Chu chuan a hnu rei lo te ah chuan a kaih leh a, a lo harh leh a, Anu ka kal tawh dawn ka a ti a, min nghak reng min kalsan ang a ti a. A mit chi chhing riai riai thla a thlah ta ni. Tuan pakhat ve patling ka hmuh ve chung chu min tawngtai ru te a hlau em em a hrawm a tih thu te a sawi ni. Dam kha a thla lel em em a tawpah chuan ni pawh chu taksa te kha sa hal a tikhan a hnuk a chawp ta a ni. Zainen ka ngaihtuah thi kan tina tunge min lo awmpui ve ang. Lali Isua nei lo tu leh ringtu ka nih loh chuan enge kan mah tling dawn, enge natukah tling dawn, enge veizanah tling dawn, zainah kan nunah kan hre lo chuvang chuan Lalpa lawmna nun kan nia, Lalpa kan intih chak hi pawimawhin ka hria. In tawngtai pui tawn te kan mamawhin ka hria. Tilo, tawngtai te kan peih lo em em midang an tawngtai chuan kan hlim ringawt. Min tawngtai pui rawh ti ringawt ai chuan keimah nge hian Lalpa ko dawn, Lalpa nen chuan ka inhlan dawn. A kut pa ropui chu ka enkawl tir dawn. Natna te nihna dik takah chuan Lalpa min pek a ni lo. Setana hian natna hmanga min tihbuai a, natna hmanga lungngai taka min siam a, min dah leh min awm tir hi a tum a ni. Chu chu kan man thiam te pawh hi a ngaiin ka hria. Zeinain kan remruat dan engmah a nih loh zia kan remruat dan chuan hei ka teammate te pawh kal kim turah ka inngai a, amaherawhchu chu zei lo tawk hlauh mai a, a then an lo dam lo hlauh mai a, amaherawhchu chu a a tam zawk chu kan la kal thei dawn tho ta a, ka sawi kha khawngaih rawngbâwl hna thawk tur hian Lalpai mi ropui tle chauh leh hmeltha leh pian nalh chauh hi thlang se ka tling lo sa. Amah chu ka inpekna, ka tlin lohna anga Lalpa ka inpekna, Lalpa ka luangliamna, ka lo tawngtai vena, ka lo beiseina chuan rah chi a par a chhuah mek in ka hria. Lar tih ka duh reng reng lo, lar hi maw ka duh loh zia chu duh lo tak hi ka nia. A chhan chu lar vak, lar deuhin a, lar mi lar deuhin mi eipul mi kawnga kal lai va beng thla ta se, e saw mihring saw Celeb ni tlak pawn lo an ti nga tiraw. Lar vak lo chuan ti a van maw leo tia tawp der. Mi min hriat tam chuan kan nun te fimkhur hi uluk hi an ngai khawp mai a. Hrawm thin khawp mai. A then mi an bia kan hre a in duh dawng te chu an lo thit a. Ka in duh lo a mahni em em in duh loh kha chu ni bik lo a mahni em em kan in duh lo kha chuan ka va in duh lam ni lovin. Umm. Hei zainah pawh naupang uat lam pawh kan han in ah ko sawm lui deuh hei ah kan han tih chuan kan han tang mar chu kan lo thleng thla leh zawk mai lawm turu kan dam zel ang aw Pathian beiseina kan nei ang Pu chunga thusawi ka hre reng thin. Mihringin thiam chin ka nei ka dam lo enkawl lai naute tum khat min boral san hi chu ka nun hi a ngui vek mai ni a ti. Engkim ti thei Pathian thiam chin limit nei ve lo Pathian a kan tluk lui a ngai ni tih a dik teh khawpin ka hria. Hei kan naupang te pawh a naute chu an tawngtai te an nu te hian inrinna in fate a chhan dam dawn a ni. Zaina hian Lalpa ka kan pen em? Doctor te kan in ka ta in ngah lo tur ka ti lo a dik reng a maw chu Zaina kan in ngahna tur dik tak chu Lalpa ah tam tak chuan Zoram thar te ngah ka turu Lalpa tel lo chuan Zoram thar pawh an thleng lo ang. Thim thuah ni te hlauh tur i kan zawng reng mai a tun khat pek a darka sakawlh number min ti a mi a musakawlh em em a then phei chuan mahse a kawlh loh zia a Obama te pawh a tikhan sakawlh an tia the beast tih an zia vang khan a tunah pu Trump hi niang an ti leh tawh a a hlauh tur kan zawng reng mai a Lal Isua Krista hian Bible kan en chuan hlauhna thlarau min pe ngai lo a ni. Helai hmun hian in lo inkhawm a te pawh khan in tan kan lo tawngtai nasa a ni. Helai in thlen theihna tur hian maw damlo te zawngtin kan tawngtai sak che u. In tan hian khel lovin tin zan dan sawn pakhat leh a chanveah kei pawh a hranpa mai ka tawngtai thin a, in uat zawng zawng te ka lam kim vek chu ni. Chung ka sawina chhan chu ka chapo vang ni lovin nangni pawn in ti ve thei a ni. Rawngbawlna chi hrang hrang a awm. Aw, tawngtai rawngbawlna te, khawngaih thil pek rawngbawlna te, keini ai marasa leh tlachham te, mahni mi phat ka hmuh phei chu maw, a phing kha cancer a nih chu. Kristian a nih vang khan chhungte khan an la tui tlar zui a, a phing cancer a, a sazu kha an peih sak bawk a, a na dawn riau in ka hria. Mahse Lalpa a lawm tlat. Lalpa lawm tlat te lawm Lalpan a thlamuan thin ni. Ringtu ti si lawmna nun nei reng reng lo tu kan inkhawm a tam tak chu tru. Ka inkhawm bang chuah mi khan rel leh nghal a ropui lo Lalpa ram a thleng lo ang. Aw hei kan inkhawm a nikinah inkhawm hian bang a aw a lo haw lo ula chawngkhum dan tlang huat lo han ti la. Naupang uat lam te, hmeichhe uat lampang te pawh aniang a sahdah kuhva an sawk leh pawk reng a, a hian an dah leh bawk pawk reng a, an ti ti anga kuhva an ei leh pawk reng a then a then bathroom ah an lo khu leh chum chum ang a, aw kan taksa hi Lalpa tan hian kan van vawng thianghlim lo em ka ti. I sim tiang u tangkai lo sahdah muang phei hi chu ah an ha hi a ropui lo thin khawp mai a. Aw lo inngaih bel te kan awm a ni leh a sim nan te lo hmang ila aw Zainain kan sawi duh tak chu kan taksa tan a tha lo. Engveng kan ramah cancer a tam em em zuk leh hmuam ei leh in kan fimkhur loh vang te a ni. Bible in ei lo tur te kan ei bawr bawr a Zainain kan fimkhur te pawh a ngai hleng ka hria. Zainah hian kei zawng wheelchair-ah ka thu, mahse ka vanduaina ka sawi dawn lo, Lalpa thatna leh ropuina ka au zel dawn kei chu ka puang zel dawn, ka hril zel dawn a ni. Ka chan hi ka ngaihtuah thin lungawi har in ka phing vawi nga an zai tawh. Ka lir ka ril phir an pe a, ka mit an pe a, theatre hi vei 30 chuang ka lut tawh a ni. Tunah hian ka phingah leh ka kalah lungte awm leh Lalpa hmingin a kehsawm ang ka ti a, zei pawh ka tum tawh lo. A nih nih ka ni tawh ang ka ti. Amah chu Zaina hian chung natna zawng zawng chu tawk mai la, Lalpa ka lawm chhan chu maw Lalpa ka hnaih vang a ni. Nangni pawh lawm rawh u. Lalpa in lawmna chu in chakna ni sia tih tur. Pathian kan fakna hian thil a ti thei a ni. Tirhkoh Paula pawh tan in an tang a, Pathian an fak a, an kut a kut kawl bun te pawh kha a inphelh mai, thir kawngkhar pawh inhawng mai. Saṭaka te Abednego te pawh kha meipui an peih a, he meipui aṭangin min chhan chhuak dawn lo mahsela lal dang chibei kan buk, i milim chibei chu kan buk chuang lo ang, Nebuchadnezzar an hma khan an ti tlat mai ni. Marawh chu Lalpan a chhan chhuak khawp mai. He ka natna hian, he kan inchhungkhur buaina hian min chhan chhuak dawn lo mahse Lalpa hmai chan chu ka hal alh zel dawn lo ti ve turin YouTube channel lo ngaithla te lo inkhawm zawng zawng te ka sawm chu ni. Mi pakhat tal ina kan hal hram hram a pawimawh khawp mai. Umm ti hian kan ti tiang. Sunday school kan kai a, kan kai tha a, lawmman kan dawn kum kha kan lawm em em. Lalpana lawmman min pek tur phei chu a ropui dawn a tuk. Chu Lal lukhum lawmman ropui tak chu kan khum theihna turin tun atang hian Lal Isua tuition class hian i kal ngun ang u. Bible te i chhiar ngun ang u, i tawngtai ngun ang u. A pawimawh khawpin ka hria. I tawngtai tlem a piang leh Bible i chhiar tlem te i nun chu a ro zel ang. Zainah hian kan tawngtai tam em? Hei tun kumah hian Bible chhiar chhuah leh ka tum a, hei ka ti tauh tauh a, naktuk atang hian Joshua Ka kai tan dawn a, nitin hi ka chhiar a, zing tin hi ka chhiar a, ka tui in hma engmah ka tih hmain Lalpa hnila khua var ve leh Lalpa khawvar min hmuh tir vein ka lawm e. Veinai min kai huai la, i duh dana ka nun thei min awmpui ang che ka ti, ka tawngtai zawh Bible ka chhiar a, ka chhiar zawh ka tawngtai leh a, chuan hmai te ka pia thingpui tekin a min dressing a, chuan hun ka hmang thin. Chutianga Lalpa hne ki inkawl tir tan chu ka nun hi nitin a chak a ni. Zainah hian Lalpa ka na em mai Lal Isua emaw min ti dam tuah mal min sawm tawh ka tua Lalpa i ruala kal dan min zirtir rawh Lal Isua ruala kal Lal Isua Krista rual ke pen tak takin kan ngam lo thin. Petera khan tui lo phone khan zirtirtu tui kal thu min pawh Lal Isua en lai khan tuiah khan a pil em? A pil lo. A rahna Isua en loh ve leh khan a pil mai dawn Lalpa min chhan ngam rawh a ti. En loh tur hi en a ni. Phone ah te en loh tur kan en em? Kan fate kan en tir em? Kan hria loh tur kan hria em? Heng zawng zawng hi ringtu nunah chuan fimkhur a ngai khawp mai. Chuvang chuan kan en tur dik tak, kan thlir tur dik tak i thlir thiam zel ang u. Aw, a tawp lam kan nei ang. Helaiah minute 15 air aw Lalpa chu bei kan buk thin. Tuna hla kan sak ang khan, nachir kan sak ang khan, kawng tluan i Isua ka zui zel ang. Min hmangaihtu a ni si, ka chhandamtu ka pawm avangin kawng tluanin Isua ka zui zel ang. Kawng tlut Isua ka zui zel ang, Varamin min hruai thleng dawn tih ka hria, ropuina nen lo kal leh hun chuan chatuanin a hnenah ka chawl ang. Lal Isua kan zui chuan vanramah min hruai thleng a, a hnenah chatuanin ropuina ramah chuan hlim takin kan chawl dawn. Chu hmun chu i thlen ve thein turin harsatna tipui tlem mah se, Satan hian i nun chu tihdal tumin, i nun chu rona hmunah dahin beidawna khurah luhtir tum mah sela nang zawng Isua ringtu lo ni la, lo zui zel rawh. Lal Isua Krista inpe zel rawh. Zainah hian ka insawm a ni. Harsatna i nei ang, i lo chak lo a nih pawn Lal Isua chakna hmang chung zel in ram tiam lam panin chak lo tak chungin harsatna thlipui tlehna karah pawh. Lal Isua chu min hruaitu ah ka thlang ber, min hruaitu atan ka thlang che Lalpa, min chhandam rawh tiin Pathian hnenah inhlan la, engkim i tih apiang te i nunah beidawn e harsan pawh a thleng mah sela, Lalpa lawm la, lawmthu lo sawi zel la, Pathianah beiseina nei chung zelin Lalpa au zel la, chu i auhna chuan i beiseina chuan lawmna tlangah a hlangkai dawn che a ni. Harsatna rawm atang hian Lal Isua Krista chu ko ei ve ngei turin i theih tawp chuin ama rawngbawlin i nun tithianghimin i hun tithianghim la, Lalpa lo pawl fo rawh tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiarte Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai luk ang. Chu nung ber i thutawite kan puan chhuah leh kan sawi tak te, a ngaithlatu leh a lo thlirtu ten tisa leh thlarava hlawkpuina kan nei leh theuh theih nan kan za fai atana Lalpa mal mi rawn sawmsak turin i malsawm khawngaih tanpui thil tih theihna venhimna Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.